voin hian nau nei turin kan in ring to do na kon pui lama kan chho lok do na ti hian kan hanin siam vel tana ni ti hianin aizol lam kan pana ZMC-a nau nei tum kan ni wang hian ZMC-a wa in check up zel kha kan khwa a hlada wangin a buai thlak dawa chu wangin aizol lama hianin ZMC-a doctor thokte private in kan ron me a tikhan ol sama ati ve du te ti ve dan tur she du te in om chanin min lo zo tanga ti dan te kan lo soyanga nisari December a hianin inzai mai tur kan ni wangin hianin PAC room lampanga te hianin ming han sign te ngaya kan han kal chawani ti hianin mi naw te pon lo thap ngak to a heng ho hi amania anzai chhuate an ni hloma ti hianin keimani hi a in admit ma sapol kan ni ta keimani inzai ni hianin mi pariat kan inzai ngi ngia ti hianin ana don nge don lo ti poshiren phur deuhin kan lo om ve top mai ni kan dam doi la khawa ending me a hok da khana inzai tur kan ni wangin golden card kan hmang theya ti hianin golden card mang khanin inzai na man ro chi sang sang hi man tam tak man kha a thlonin kan la theya tlema zong pek bel po kan nei boka ti hian kan inzai ma zana ne zir top ni zana nia kan inzai pui tur te ho po an ron in admit chak chak hlom to inzai tur ra in ring kan tam to hle ni ti hianin damdoi te me han kap lut vel chana inzai ni ani to a ti hianin engma kan ei thei to lo ani azma zan dar som pani chang khan ti hian kan om tlok to mai ni kan ei thei lo chung hi la rei don sa kan hu phur khop meya ma sengin han ton chuanin kan ti thei ve zel mai ni nge kan ti me soiro nau piang tur kan hak me moi December ania ni za nan lo piang tur kan hak me ti hian no te hi dar som pakhat le chan ve cha a an la chhuaka tang keima po hi inzai zawe ti lo chang ka har thalo tuka mut po ka mu hil thei lo zoga kameng kur nga ti hian chung ten min boi puya ka che thei ve der si lo chung te che vel kha kan en shuk rang mai ni no te hi a shitlan hlau se ti hianin api in step lama alo bakal thak pui wat ma to wat lama khan ka mu ve chak sa dia ka lo ba hoi ve chena ka mu phato der si lawa piang vel de khania alo khop me in luang de win kan in zai theya ti hianin boite hi kg thum le gram zaria tania ti chuanin vaccine alak sak ber tur hin pe ngala kur rin aya be war kha atap toi le re usia ti hian chanin api te nan han poma api te kon pui lam te aizo lami te ani te policy lam te khanin thanim de wan ron kala ma sengin video lak war ber le thalak war ber kha adam lo ber kha kani te sia ti hian thalak le eng mo kha thalak chu omno lama se video hi alo tam meu lo ani ti hianin a pain tir ten tum vela dei ve na sa khop me a ir har
zan lampanga a diaper kan thlaka tap war ve hlor lutuka tihanin video ten kan han la ta vela kan no te hi a hrisel hlawa chuwangin a chhuah pawh kan chhuak hma a ZMC-a nau nei ve du te in lo om chuanin tlem kan soyanga keimah hi inzei kan ni wangin anuam lo ka tina chu kan in zei lai kha nia in zeina khanin ZMC-a chuanin kan hmaian tuam dei thin ani chu kha hei a topic khak ve dewa damdoin thin khata chuan ti chuang lo ta khalai te ka shi om ve na ni abak chu nurse thok tu te shim nurse lo po an fel hlom lu tu ka kan shat lo po kan zot zung theya ka khanom na nia tungi hau abi in hau tihiana trap phone ve hlara kan no te po hi thil soi khar laka kan lo dal le zokanga kan nau nei laia nei ve pakhat kha emergency a ani zai sir chhit lam nge ka chiang to lo bo rai ta khan nge kan nei ni khai nanga kan chhuan hnuwa ma se he kan chhuah ni kha adam lo chan ang chau kha lo nia ta kha shat lo te po kan lo nei ve a ang te po kan lo soi lam ve shim ani in zai hianin hute tui hi kan nei ngal mai thin lo ma se bui te hi api hianin hute min pek pui ngal chara a kham lo top khok a tlei lo ve chun nanga khanin formula claim kan siam sakati hian kan pe a ZMC hi all samle na chu formula po claim te som thum man lek ten lei tu ro ma all sam ani hi kan chhuah zan ania damdoina jang hianin min zai atanga ani lina a kan chhuaka a chhuak ma berpol kan nia boite hi lo eng lo hlawa kan ba nei a kan kalna hlawiau ma se ti hian tluang takin no te kan nei thea alo mom ani kan no te hi kan ba nei a mutte duwa boile enge mukha kan nei lu tuklawa zana po kan mu tha a ti chuanin ama po hi hrisel kan ba nei ani khati zong kha kan nau nei na le kan nau nei tirvela kan video lak then khat nei te nia min lo en sakha wang kan lom ani